Thil Maklor Khom episode 63 Thil Hlui Makle Dangdai Te Pariat Na Faistos Disc July ni thum sang khazakwa Pariat Khan Italian archaeologist Luigi Pernier chuan hlum phek bial thatak mai dangdai em mai Minion Palace anti Crete muna Greek clear car anti muna chona hai chuak nol maya he hlum phek te hi centimeter som panga bial ni in centimeter khat vela cha ania a minga Faistos disc te na wani he thil biala hian aton tonin rin kuala oma alaya rin top ani ti hian he mi rin bial kara hian thil ziak mak tak tak milem sang sang chuang om noi mai ani heng milem te hian rin dan chuan a chut kai ni nan ringa heng lem zinga hian lu lem te no pang te fei helmet mu zo te le thil sang sang a chuang ani mi thiam sang sang in he diska thil in ziak hi om zia hriat tumin an chui na sa hle maya ma se tun thlengin an la chui chuak theilo ani rin dan tam taka oma then chuan game khelna ni ring ten oma a thenin van lam zirna te calendar te manlai sa khuana a tong trai na man ruwa ni ring te anom bokani rin dan a phir nuai mai ani pasarina piri ries map kumsang khazanga som pathum khan map ziak thin piri ries le turkey papakhat chuan map thadeu mai an siama he map a hian europe te north africa le ram sang sang fia le dik em mai na chuang ani ti chuan he map hi kumsang khazakwa somni pakwa khan Topkapi Palace Istanbul mu chuale chau ania mi thiam ten he map an han en chuan mak an ti hle maya zirmi te mak ti a hlo hle ani he map a hian Antarctica te alanga ma se Antarctica la hi kumsang khazariat som pariat vela mu chua chau kha ni boxi a he map a hian om na lai ziak mai pialama a dan chu fia fai takin vurina bom kha ma deu ni om takin map a hian alangani hemi wang hian he map zirtu te hian heti hun lai hian piri ries hian man lai thiam na sang tak mangin he map hi azi ani an ringa he map a hian aziak tu pa piri ries chuan he map zianan hian source chi sang sang amang ti aziak tel shim boka ani hian source mun som ni velami ala khom thule chungzinga som chu arab lamami ani thu te adang pali chu Indian map Portuguese longmi ten an man thin ani thu te po aziak nge ani parukna Voynich lekhabu kumsang khazali chhokhan lekhabu danglam tak mai aron chuaka ponlam atanga en chuan lekhabu pa ngai mai emoti aol hle mase han keu chi chuan alo ni lo khop mai he lekhabu chunga thuziak hi tu mai nan chiar thiam reng lo mai ani tin thuziak bula hian lemziak sang achuang nuk boka he lekhabu hi centimeter nga chani in phek zani somli lai oma he bu athuziak hi engtong nge ni yang ti hriat tumin mi thiam ten an beina sa hle maya tun thleng hian an la hre thei tat lo mai ani he lekhabu hi then sang in in then le ngala ama salama chuan thlai na alam niom tak hi a in ziaka ma se heng thlai ho in ziak hi khovela alem ziang te hi an hu zo mi alo thung ti chuan a dot le a chuan van lam chanchin in ziana lam ani le a rc te thlale ni te po alang ani a dot le a chuan thil nung lampang in ziakin heta hian meichia ruaka in bual lai vel alang tlang pui le ngala a dot le chu tlang kang te clear car vel alang le a ti chuan a then top pani na chu damdoi lam le a man dan vel niom tak in zian na aum le bokani heng hi alem aum veka wangin alam pang hriat thei ani maya a thuzia ke ro chu kan soyang khan tun thlengin an la hre thei lo ani hetiang khopa an chui chungpoa a thuzia kan hre thei mi alo hi mi thiam then kha chuan he le khabu hi tu emo fiam thu mai na mi bum na thum zenei lo ziak mai ani ring te po anom ve bok ani pangana turin puan lar takhi fit som pasaria sei fit thum lein chi saria hlai ani a he puan a hian mi thla oma chu thla chu Isu Krista thla ani ring an omani he puan hi khovela puan ro ber pole Christian te tan phei chuan an ro hlu tak ni in an rin dan chuan he puan hi Isu crossa an khen be nuwa thlan an zalna puan khani nan ringa kumsang khazariat somkwa pariat khan thalatu pakhatin he puan thla alak tum hian tumlo deuh mai in thil in thup tam tak amuchuaka athalak negative an han en chuan he puan a hian mihring na sataka soisakna hnu ma alo lang reng maya
heng soi sakna nu ma lang hi isuan soi sakna nen khan ai nang hle ani chu wang chuan isua an zal na nge ni in an ngai ta ani palina antiki thera khol kum sang kha zakwa april khan Greek tui thiam te chuan Greek clear kar antiki thera man lai long chia tui chunga mi chuan hu chuaka a minga po antiki thera long antimaya ti chuan he long chia tang hian thil hlu tak tak milim te bel te poisa thir te tlereu te le khol mak tak mai an la chuak bokani heng an thil lak chuate hi Athens Rama National Museum of Archaeology da ania ti chuan he khol hi mi thiam ten an hanzir chian chuan sana chikhat ro pui taka siam ani tian hre theya he khol mang hian van lam thil an chu thin ti a hria theya niok lem hun te le ni le thla le ar si che dan te thlengin he an khol mang hian an lo chu thin niom takani makan ti em na chu he kholang hi heng hun lai hian alom phakin an shelova anu dei kum sang khat vela tanga man tran chau ni in chut ani box ani chu wang chuan thil hlui zir mi te po he khol hi engtik vela siam nge le tu siam nge tia po anin hnial pha na sa hle ani ome pathumna Clark Dorp mum hi thir mum ni in apian mang po chi sang sang phek deuh thlir thler atanga mum bial nal takte ani a alen zong hi atlang puin centimeter khada tanga centimeter som vel te ani a arong po hi adum pol deuh te le asen deuh te po a omani heng thir mum hi South Africa rama thil khuar laina hmuna an hmu chu ani a heng thir mum hi kumbi si makta duai zathum vel dai to mi ni in an ngai ani heng mum a hian alaya thil in rin phei om deuh zela amum thadana chuan mihring pa ngai siam ni lovin engamo thil dangina a siam ani ring an om ani mase geologist te ro chuan mi siam chop ni lovin tlang kanga tanga hun rei tak in chia pia in ama a in siam ni in an soi ve thung ani pani na London to bo kum sang kha jakwa somthum paruk khan Max Hen le anupui ta chuan Red Creek anti London Texas muna an kalmai mai chu lungtum pakhat achunga thingron pir de uvu hian huwa anni hre chiang chak chuan he lung hi an hon tarawa ti chuan engma ti talem lo chuan an ina chuan rei tak an da mai maya anu fe an fapa hian lung chu atike ta a heta hian tu bo chu lung chunga chuan alo om reng ti an hu ani he tu bo hi in chiruk lai sei ani a amel tang chuan kum sang kha zariat velaya an tu bo siam thin nen khan in nang viau ni nan ria ma se he lung upat dan an han zir meu chuan maktak main kum makta duai zali vel da ya upa ni ti an mu chuak ta tlat mai ani zona sang a chuak ta a hetiang khopa lung upa chunga hian eng tin nge thir tu bo hi aum thei manlaya makta duai zali vel da ya khan thir tu bo hi alo om to rengem ni ti ta zona aum pha ta ani pakhatna daksha lung hi ural tlang Bashkortostan hun Russia July ni somni pakhat sang kha zakwa somkwa pakwa khan mu chu ania ti chuan he lung kezi zakwa le pasari la ya ri thi Bashkir University Russia zirchiang turin da ania heta hian mithiam takmai Alexander Nikolaevich Chuvirov le Apol te chuan uluk takin an zira an han zirchiang chu mak anti tul mai ani ome he lunga zia rang hi uluk takin an han chui chuan mak tak main Bashkortostan map chu chiang takin a chuang kul mai ani he lunga hian Ufa Bashkortostan capital te ain ziak vek boka Chuvirov chuan he lung map hian Luizia rang te tui kho thla te le tui lak na te thlengin a chuang ani ati tin a map dik dan thlep zia te an han chu thian he map hi chu van sang atang lo chuan zia fia ngai na om lo ti nan soya chu wang chuan he lunga map hi siam tu map ti in pathian mo mihring aya chung nung siam ani nge an ring ani tin he dashka lunga thil tam tak hi la chui chua thei lo an nei nge a hei bak a hian he dashka lung makle na em chu alung in siam dan hi ani a an soi dan chuan he lung hi lung chi sang pathum in thu atang siam ani an ti bok chu wang chuan he tiang lung dang lam le mak tak hi hman lai mi mol siam mai ni thein an ring lova engamo mi fing tak kan sia thiam phak lovin a siam nge nia an ring ani then khate ro chuan an oi lo ve thunga he lung hi khuanu siam mai ni nan ngaya heta lungzia rang po hi engma ni lovin
hun kal zela bo ruak lum let wanga ziarang ama a nei ve maya an ngai ve thung ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya